khovel mun lau om le rap thak ber pakhata kalo lo ma che hei hi Mexico a Island of the Dolls an ti chu ani he hmuna hian notelem sang tam tak thingkunga anin khaya a enkol tu Juliana Soidan chuan mana he hmuna hian hmeichhe naupang pakhat a tlaluma kha naupang thlarau kha tilung oina notelem hi a khai khawm tanta ani mi tam tak Soidan chuan heng notelem te hi zana chuan an phun sep thina an lu te hi an her kuala an mi te an ron meng kual thin bawk Juliana ngei pawh kha kumsa ni pakhat khan kha naupang thi na hmun nge ya khan thi in an chhar ve le ani tun thleng hian he thliar kar hi an chhelo angin an langaya zana phei chuan tuma an kal ngam ngai lo nang he hmuna hian zan khat riak turin som che se chengeng zat nge i di lang ingai dan comment a lo ziak la hetiang thil mak le shiat bel du chuan like le subscribe khalo men ro